Hei hi Rama Chhangte channel a ni a, tawnhriat chungchanga min be pawp duh tan pariat pasarih pathum bial pariat bial bial pakua pasarih parukah hian biak pawh theih ka ni e. I a, kei hi e chet chhiatna neuh neuh hi ka ngah chu khang lampang kha chu chi khat chu han sawi la a bul tak chuan nan kha an ti rawh. Aw e tha ngawt ang. Aw a, hei kan nu unau te hi i a u u tak ah hian min rawn nei a ti hian chhungkhat kan nia mahse kei hi mi fiamthu thawh chi Mi hi ti thinrim reng reng mahse an thinrim rei chuang lo a. I a nau a rai puar kha doctor ho khan exercise i tih a ngai ang i i ruh chuk tawh vel te hi a kau tha dawn lo tlat mai an tia pawnah exercise a vak vel a rai puar kan inhmu kha ehe tu khuang teh nge i ruk ka ti chu. Eh? A thin a rim leh lam a hawi hma kha min kalsan a. Tikhan a kar leh a kar hnih na a ni. I ka thianpa ke na a ke bila min rawn siam sak lawk te tia ka va kal ten ka tia ka va kal chu an in luahna thlang chhawng khatna an luah a thlang kha vei vahna tak a ni bawk a. Min rawn hmu kha mahnia kan infiam te kha chu hre tawh hek lo. E, ka fani ka nau nih pawh hre si lo a, hei chawlhkar hnih lai a ni tawh tih e nih tak chu a, mipa nge hmeichhia ka ti a, hmeichhia nia ti e chu fanu lai nei dawn lah ni khaw nge chutianga aw fa lo nei te chu ka rawn en ve ang e ka rawn en rawh rawn en rawh tia han chho a. Khawnge i mut a ka ti saw. Pindada room a saw ka mut saw. A la muhil lo ang a puan ka khuh a, e a hawi hawi hian a muhil har a tia ka va kal a, a puan kha ka han hawng a, a lo meng kiau mai a. He khai hei mit pahnih a nei a ni maw ka tih chu a thin a rim e. Khai a. Lawm thusawi tawngtaina te min hmanpui ang tih nak la, mit pathum nei hmu tawh reng reng em ni tia aw ka hmuh lo avangin a mit pahnih awm ka tia chu chu sawi ngai hle nem nang pawhin mit pahnih nei a tu nge sawi sawi ngai haw daih rawh a ka hawn dawn chuan thingpui in hmasa ka ngai ka tia ei haw vang dawn na tur a nih kha chuanin ka lum em em ang ka tia thingpui kha ka kalsan ta tiang mai mai khan mi fiamthu mi hi ka nia phei phei chu an thin a rim vak lo thin a chu ka ti thin a englo a nia i kan hma bak kha ti mai la i pu pawnga ho hi pasarih an nu tih lo chu an pa nen mipa pariat an nen tiah thul mai kha mahse sawi kan duhna chu a lo ngaithlatute tan pawh entawn tlak an nihna lai hi a tam a. An unau hi an inhnial buai ngai lo reng reng pakhatin a tha tih chu tha an ti vek mai a. Tin, an nu hian chawhmeh a siam ang ang i tumah an phun nawi ngai lo. An ei a, an duh vak loh kha chuan an ei tlem a. Kha kha ni mai. Tin, i Pathian thu hian an tui em em bawk a. An unau upa ber dawttu ka pa rual hle phei chu naupang a hmuh pawhin Pathian thu sawipui tho. Awmkhawm nana hian Pathian thu sawi chah hle tum mai thin a. Tin, a dang dang te pawn ni tho Kohhran upa pawh pathum lai an chhuak a. An tin hi i an entawn tlak khawp a khatiang lamah kha chuan. Tin, i tumah hi Thinrim awka hian an be ngai lo hrim hrim. Eng emaw an tih loh zawng deuh a nih pawhin aw nem tak khan engkim kha an sawi mai a. Thinrim a sawi ngai hleinem, tawng pangngai pawhin engkim kan sawi zo thei an ti mai a. An entawn tlak a chuti laiah chuan. A nih chu a entawn tlak tak ve mawle. Nia, an inngeih e, an inrem em em. Vawikhat phei chu An upa ber khan lungpui chungah hian a kawr a pho a, i an sangha man vel kha. Pheng phehlep rual khan a kawr kha an bawm duh riau, an bawm kha. A kawr lampang kha ngaihsak lo khan an invawm thlak siak a. Engemaw zat chu an vawm thla. A hul tawng a, ka kawr pho kha ka va ha teng a ti chu a rawn khai phei a, ehe hak tlak a ni tawh lo, kan vawm chip zo. Mai te khai a nih tak kha a lung kan vawm hnan tih kha kan lo hre reng reng lo kan ti an nui an nui mai a. A kawr khan vawm chhe zo. Khatiang kha an tih vel dan tin vawi khat sai kha an hual a. Luipui kam kham tlung deuhah khan i zawl a awm a, chuti laia sai tla vel kha an hual kha i ka pathanga an unau zingah chuan a lian ber fit ruk a tling a ni nih hi. E, a lian hle. Pawh lian tel tel bawk a, mizai dam deuh mai nia. Sai kap tura an rawn hual vel, saiin a rawn leh hawi thut kha. Saiin min leh hawi tawh chuan mi huai nih hi awmzia awmzia awm tawh lo a. Tlan nge nge insaseng nge nge ngai kha. A insaseng a han zuang thut a tum leh kha. Saphai lo muhil lo inkual ruih mai kha a lut takah khan a tum chawrh mai a. A saphai thinrim rawn ding chhuak kha a khabe hnuai lam kha a sawi bur ei zawn ngaihna pawh awm tawh lo ko kha a ruh kha a rap pelh sawlh zo ni tur a ni. Tikhan a kan tha a eng atangkai pawh ni si lo an tia a ni tawlh tawlh khan a tawlh liam ve ta. Ri deuh mai nia ka Pathanga chu a chak pawh a chak bawk a. An unau reng reng hi I a hna hnathawh taima an ni na chu an thawh hmasak eng emaw velah khan vawi khat pawh khan chhukah pakhat a uai i va uai rei lo ve khan chhuk hi i thang thar ho en an hria ngem aw. An hre lo mai keini chuan kan hre em em a. E a nih chu nih chu. Mahse mi tam zawk hian an hre tawh lo angem aw thang thar hian. Aw hei in kan Keini sa naute a. leh chhawng hian. Liang leh liang karah kan rek a tikhan kan bang a, in ti nghet tu nia khan chhuk kha thing thing lian er awr deuh hi maw? A kan ban thin kha nia, khatah khan pakhat a uai ei va uai rei lo ve tia pakhat a uai leh tikha an chhiar a number kha an in uai chhawk a, mi pasarih han uai te chu lo an feh chhuah meuh kha chuan dar khat a tling tawh ania, an nui an nui tikha. An in ngeih em em a, tin i khi khua khi kan pu te leh ho in an va sah chhuah a kum thumna khan maw? Khi mi NC Hills lam phul rama awm bia te ho khan thingpui khaiin an lo kal a, a ka pu hei mihring kan ni a, Chawhmei lah chuan kan awm thei bawk si lo. Engmah kan awmna ramah thlai ni se, buh ni se, bal ni se engmah a tha awm tawh lo. A, lo kan neih pawhin inhlawh hi kan bang chuang lo a nia. Kham khawp thar ngaihna la awm tawh si lo. Khawngaih takin i ramah hian min awm tir ve teh tia pu khan e ngawi teh u. A ni tak alawm. Kan pi leh pu ten in a rul lut chu tha a, mihring lut erawh chu tih dam tur an tih thin kha. Nia, chutah kan inkhaw then awm anga re deh lui ral lampang rampui tha awm duai mai sawh. Tah chuan hmun vak siam ve teh u. A, in nupui fanau te pawh in hruai anga tikhan Pathian malsawmna in dawng anga in rawn pung zel dawn a nia tia tikhan lawm takin a chhuah a, khan loan va ta khaw hmun tur te kha an va en ta, a hming tur kha siam a ngai ta si a, a hming atan khan hring lei an tia, hring lei khaw an tia mahse kha kha A awm a te kha an in lungrual vak lo em maw ni? A khawchhak khitah i a rampui bul lampangah khan khawthar an sat leh a ni. Chu chu a hming atan khan anmahni tawng chuan khawi ngawi an tia, a lam thiam lo hian khuai ngo an ti ta thin a. Chu an tiin a chhan tak pawh i kham Kham kho a var vuk mai a, an khawt tirah sawn. Chumi chu Chumi var chu anni chuan khawi an tia kho kan tih hi maw? Tin, a ngo a var kan tih hi ngawi an tia. Khawi ngawi an ti ta Mizo hnahthlak pakhat ve chuan ni tho a. Tichuan khatah khan an awm ta a, chumi chanchin chu ngawr kan sawi sei deuh ang e. An awmna ral leh lampang kha chumi kham var Vu mai kham dang pawh a ang lo. A var hian a var vuk mai a, chumi ruam a kham leh kham kar takah chuan tui a chhak lama lipui a mi kha rawn inkhawh thla a. Chumi rawn inkhawh thla chu a en apiang hian khu a inkhawhna tawpah chuan kem khat vel chu nih dawn hi an ti a. A kham leh kham kar lung kawrawng chhuk a han inkhawh te chu a a vung hian a vung hluah hluah mai a. Ropui tak a ni kha kha chu i a inkhawh thlakna a khutah a bul thut vel kha maw? En ngam a ni vak lo a chhum a zing reng a. Tin i thli a na em em a rei a din theih loh a vawt lutuk a. Tin va enfiah dawnin tla ila min han khawh tel sela kan sawm vek mai dawn kha a nia. Avang khan a bula khaw nei khuai ngaw ho pawh hian kan va en a, kan tangkai pui vak tur pawh awm hlei lo a. Kan va thiang tia hlauhawm avang khan kan en lo an tia. A va fia har a, a thlang lam erawh chu lipui khan a kal ta a. Tin, sawmi kham leh a tuin khawhthla hrim hrim sawh i thil hmuh nawm a nia vang khan Zuai District Council, DC, khan an hruai a va en a, kawng survey dan tur leh tourist lodge maw mikhual riah velna tur khang kha an buatsaih dawn mek a, tunah hian leilawn pui kan khaw bula mi khu chu an zo tep tawh a, tichuan an chhunzawm ang a, e Pathian zar dam te kan awm chuan i la rawn en ve dawn a nia. En a chak awm ka ti, hei tunah pawh internet atangin ka thlir a maw? Aw. Khat dum pial tleng falls tiin a indah. Aw aw ni e. A khang te kha chu lipui atanga rawn chhuak thla. I pial tlep ah khan a luang heuh heuh. Kha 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 Gauhati te Silchar te khawi lam lam atangin emaw en tur hi nitin an lo kal thin a. A khami en chak ringawt ni lo a nula leh tlangval Nu leh pa hmuh phak lo a han hlim deuh te pawh khan dun ang a. A ni ngei ang le. A kha an lo kal lo kal ni tin mai hian an lo kal a zan a riak pawl pawh an awm tho. Tuna ka sawi khuai ngo tui tla te chu e khai a mai mai ni hleinem. A zuk tlak thlakna khawhna kha lung kawhrawt nge li tih pawh kha fiah har a. A chhan chu tui hu nge mawni chhum zing reng mai khu maw? Tin thli a tleh reng bawk a awm rei thei a ni si lo a. Avang khan a enfiah a har a. Tin khami chanchin khuai ngo vel i kan han sawi takah chuan khuai ngo atanga i KM ruk Vel tura hla a ni. An khaw lu lamah khan hman deuh khan thlawh thlawh theihna tla a maw? Aw. Khami tla kha vawikhat chu helicopter in an rawn thlir thuak a chu a mihring lah kang zo vek tawh. A kawl a thlawhna lah chhe zo vek tawh kha a nia. Aw. A tih ngaihna awm lo khan an ngawihsan ringawt a. Eng khaw eng Eng thlawhna nge ni awm le? Dakota hei zin vei vana thlawhna hi a ni. E, khawi eng ram ta nge an hria em? India ta chu ni aw tak a nia. Aw. An i India helicopter lo kal danah khan maw? Umm. Chu chu a rei deuh tawhna chu kan sawi duhna chu. Umm. Englo i lehlangin a lu vir te A thla silver awm ho kha. Bel leh khuhhriang vela chhun atan khan an an zai thla thin a ni. Tikhan a a han hla tham reuh si a, ho i i riak mai ang u. Zan hnih riaka kan zai chuan e kan phurh sel loh pawh kha kan zai thla dawn a, i kal mai ang an tia. A thlawhna tlakna chhak takah khan Hei si ang reng tui ti chip chiap kan tih ang chi tih kha Riahpui theihna tur a awm a ni. Umm. Tah khan an thleng chauh kha chawhnu lamah reilo te zu zai ang an ti an zai a, tin mi thilu ro vel leh an ruh ro vel te kha maw? Aw. Mei an chhem a tah khan an hal a. Umm. A en a en pawn in awm hi tangkain a awm tawh lo an tia. Umm. Chu I a han rial ho mi panga an nia, chumi zinga a tel pathum te chu ka zawt a, an sawi dan pawh in ang vek a. I rinthu mai sawi hi ngaithla te tan a ngaihnawm duh lo a. Khan kan zawt fiah hlawm a, an sawi dan pawh in ang. I chawhnu lam rei lo te i zai anga Tlai lam deuhah chuan buk te pawh siam a ngai dawn a, chhaw hnahchawl te, vawm buk te pawh ngai dawn a, dai tla vel te a vawt duh a an tia tikhan kan kan zai eng emaw chen kan zai kha kan chho a, buk siam pawl leh eirawngbawl pawl kan awm a, chuan tlai lamah khan eirawngbawl an peih ve leh khan chaw kan ei a, kan thu a, kan ti ti a, a. Naktuk chhuah zin te pawh kan duh dawn a, i mu tawh mai ang u hmiang kan tia kan han mu chiah kha thlawh theihna tlakna hmunah kha e kha thlaphang au rawl te then chu chiar nuai nuai te hetiang khan rawn ri ta hlut mai. Ka thianpa phei chuan e hemi ngaithla tur hian ni maw min riahpui A mut pawh kan mu dawn hlei nen maw le tia a hlau em em nga rawh a boruak mai mai aniang chu zawng a kan riahbu kan lo kal loh hi chuanin kan thu mai mai a kan tia engmaw chang chuan kan riahbuk te pawh kha an rawn hnaih thuak thin a ti. Tichuan an reh leh ta duak kha e engemaw a an thla hrang engemaw hrang vel mai mai te aniang chu. Boruak a nia hei chu hlauh theih tak tak pawh a ni lo kan i mu tawh ang an reh tawh hi chuan kan tia kan rawn mu chiah khan ri leh ta hlut mai a ti. Ngawi rawh u i hetiang a han mut vung vung hi an haw riau aniang a i thu tlaivar mai ang u kan tia kan ngaihdan chuan A kal hmasa te hi lehlang a kal vek an nia zan an riak lo va, an riak ta se eng nge an ve ang aw keini hi an lu ro, an ngal ruh, an balpui ruh, an ban ruh vel ro vel kha kan hal ral vek kha an haw deuh a ni mai awm mang e aw kan ti ta a ti. An hua aniang chuvangin kan ti sual deuh a ni. E riak chuan thawh tawh loh tur ni hi naktuk chu zingah hma deuh tho ila kan zaihthlak theih ang an zai thla ila phur ila lehlanga kan ti a nih loh chuan tih chi nih loh hi kan tia kan haw san ta a ti. Aw. Chu chu rawh khawi khawram takah mawi tih kha. Khi mi khuai ngo khua kha e i hmu thei nge maw khami chung atang khami chho ah khan rampui ropui deuh mai a awm khi. Singlei bul lamah hian a ni em? Aw Singlei khawchhak lamah khian. E. Singlei kha khaw record a nia vang khan i i hmu thei anga maw? Aw. Kha chuan a khuai ngo tak kha chu i hmu loh pawhin a khaw lian zawk chu ni tawh tho tho va. Aw. Singlei Singlei chhakah khan khuai ngo ania khuai ngo chhakah Aw khuai a a ram a turu em mai a helai hi a. Aw khawi ngawi khami chhakah khan kilometer nga ruk vel tur a ni. Aw. Rampui hlir ania maw khi lam kha. A turu em mai a. Khatah khan i thlawhna tla chu ania. Umm. Tin pakhat leh chu. Ngawrh chumi hmain maw? Aw aw aw. Engtik kum vel a tla nge ni awm le? Chulai hmanlai deuh hlek chu ni maw? Aw hmanlai deuh hlek tawh e. E. Aw sawm riat bawr vel lai kha ni tawh ang. E a nih dawn chu. Ngatinge chutianga a a ruang hlawm miah lova an han awm le India sorkar nge ni chu pawh chu. Aw a a ruang kha tu mah a ruang hlawm tur leh a thlawhna tla vel en tur pawh khan tumah an lo kal lo. Vawi khat chu helicopter in a rawn vawi hnih vel a rawn hel an ti. Kha kha ni mai a. Helicopter chuan a hmu hmel angem? A hmu chu a hmu aniang. Hei a thlawhna tlakna chungah khan a ding chur chur a maw? Aw. Tichuan a va hel leh a ding leh a tichuan a kalsan ta. Aw. A han kal hmasa te kha chuan i a tlak zawh hlim kha nia a milu teng te pawh kha a then chu a kang vang te pawh la awm a, a then chu i an taksa an zang lampang a la kang lo te pawh an awm a tia. Tin, rifle pawh an hmu a maw? Tin, thawmhnaw eng eng emaw pawh hmuh neuh neuh chuan nei mah se, sawng lai te chu an thil serh saw a mak thin a hetiang a, sar thil reng reng chu khawih chiah hian an ngai lo va. An kalsan mai a, tin, i tuna An unau zing upa ber ka tih ka pathat hle khan i kawr pakhat chu him deuh mai hian a awm a, i a ruh ro kha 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 kan thing thla eng puan nge maw ni le hetiang a kang thei lo hi eng nge nia aw kan tia i mei kan chhem a kan han hal leh a a ling vu vu a kan han pir chhuak a a ngai bawk khan a kang thei lo hrim hrim a ni ti. Chu chu i ka hawn dawn in lamah a tlo awm em mai ka tih leh ka thiante khan e khai a kawr neitu khan a sawi sang cheng a e i mu lo mai dawn nen tih ve leh kha i tak e a ka tia ka paih leh a ti. A khatiang kawr te nih kha chuanin India thlawhna nge foreign lampang tih pawh kha Khatiang em em chu India khan khang lai khan a la siam dawn emaw an tia la, siam pawh chu siam tawh mai thei a. Tin, i khami hnuai deuhah khan Saipum i hmu thin em khi mi Saipum khi? Aw, Saipum Reserve Forest tih chu ka hmu. E aw, Saipum atang hemi kan pu ram ti mai la, mual peng huan te khawi ngo chhakah khan maw? Khatah khan i mual cheng khua khuh khumi thlang lam khuh an ram vahna thin a nia. Saipum mi pathum te kha an ram vak haw lam kha ka awm lai tak a ni nghe nghe a. An ni khan an sawi a, khumi thlawhna tlakna thlang lai tak hmun zawl sai tum sai kawngah khan meichhemna kan hmu a, e ani hei bag te chu a awm bawk sia kan tia a sirah khan hei blanket a zang chi hi a sin a, a ke lam a lu lam te kha a delh kilh vek a, hei hei chu A dam lo nge maw ni le, eng nge maw ni le kan tia khan han en kha tho te kha an vir ang huai huai khai a rim te pawh a awm tawh tlat mai ngawi teh u, a thi a ni ngei ang kan tia. A puan a lu lam kha kan han hawng a, a hmai lam phei kha chu a lo lung thla zo tawh a ti. Mi nge a nih tih kha a hriat theih tawh bawk si lo, a kawr hak te pawh kha a hawn chi pawn lo a che nuai nuai tawh vek mai a, a rim an la tawh bawk sia. A mi ruang chu nia hei Nepal Nepali nge ni keimahni mi chu hetiang a thi awm seng chuan kan hre daih tawh tur a nia. U khua amah lah hian engmah an sawi bawk si lo a, Nepali ho sumdawng vei vak Saipum lama kal tur nge khuai ngo Mual cheng lama kal tur lah a hriat theih bawk si lo a, han um dawn ila kan chem ken te lah hi a kawng hlawk eng emaw han thenna mai mai tura keng kan ni bawk si, a lei a char nasa mai sia a han phum dawn ila mual cheng kan thlenna tur chu zan chan ve emaw ni dawn a, a thi mang hei kan ti thei bawk si la a i kalsan mai ang u a tih ngaihna awm lo a. a an kal an kalsan ta. Chuan ram an vak a, nghal rual te pawh kha an kap a. A rep an rawn phur kha a chawlhkar khat vel an zu thang kha a nia. A khatianga mithi ruang awmna kha chu a a kal vel a hrehawm em mai ho hetah a chhak tlangah hian i hel kual mai ang kan chhuk thla reng a he kawng hi chu kan hmu tho ang an tia an hel a tikhan an kalsan tin i thla hnih hnu velah khan keipawh ka han zin chhoh tho ka zin reng reng a anmahni tho kha ram vak turin an insiam a. Tichuan an haw lam kha ka lo zawt leh a ni. Nge mi ruang awmna lamah khan in kal em ka tia. Aw kal tawh e, a kan helna lam kha chu kan tlai phah lutuk a, mi ruang te pawh kha a enge an kan tia kan kal a, a a blanket sin a kha i an tel a, a thlang laiah a thlangah khan an dah a, a mutna erawh kha chu a dum deuh tluk mai a, a ruh ro pawh pakhat mah hmuh tur a awm lo a ti. E, nge awmzia ni ta ang le? A hre lo likha kha engmah a ruh ro pawh awm lo, a puan sin chauh leh a bag kha a awm a. A tikhan ka rin dan mai maiah chuan ngawi teh u i hei Kuhsi kan tih ni lo, sakuh tak kan tih kuh phung hi maw? Hei hian sa rawn duh em em mai a. Sai kan kah te hian a lung nuaih nuaih a, a lung kha hei thil nung khup lup kan ti mai a. Englo khau hriang ang deuh hian ni. Tiang khan an rawn chhuak leh a. Kha kha sa tum tlumpui te, sanghar te, eng eng emaw safia tih vel leh sate nau ho hian kha thil nung ho kha an ei a. An ei fai khan a ruh ro kha sakuh hian an ei ta thin a. Sai pakhat ruh pawh hi rei an rial vak lo. San Tin an ei mai kha chuan an ei zo mai a. Chuvangin ngawi teh u, mi thi ruh in tih kha khuti laia sakuh kuh dum ho khuan an pu darem niang aw ka ti a. A tin a hriat tawh loh ti khan pakhat mah kha a mutna kha a dum bel lul ringawt a, a ruh pakhat mah hmuh tur a awm tih si lo an ti a. Tikhan an rawn kalsan ta kawngin an hmang leh a chu. A han zanah chuanin thimna chi ni lo, a hrehawm em mai engmah awm loh mahse mi thi ruang awmna hi chu a a hrehawm em mai kan tia. Khami kan thlen dawn kha chuan chak tak khan kan kal mai thin an ti mai a. I englo thlawhna tla vel leh engemaw kha an sawi duhna chhan chu engemaw tak hetiang sar thihna ah hi chuanin thil ri hriat tur hi A lo awm deuh chu a ni em aw ka ti thin. Hriat tur neuh neuh hi. A ni mai thei si. Hei i chu kan pu ram a ram pek ah bawk sawm i khuai ngo thlang lamah sawn tlang mawi khua an ti awm a maw? Aw ka hmu. Aw khami khua ah khan i vawi khat chu pumna hi a leng vak mai a. Naupang leh puitling kha 20 chuang vel chu an thi a ni. Tichuan, an khawthlang an thlanah khan an invui liam zel a. Mahse, kha khua kha bazar kal velna leh thil tlak khan an lakna hrehawm em mai an tia, an chhuahsan ta. Tichuan, an chhuahsan atanga kum li kum nga vel tur kha ni. Khatah khan ramvak ho an rawn thim haw an thim kha a chin an hre tawh bawk si lo a, tui a awm a, a tah hian i riak phawt mai ang u. Kan riak anga tichuan khua var ve leh khat dum lam kha chu kan zawng anga kan pan leh mai tur a lawm luipui kan thlen hrim chuan a Bona tur awm tawh hlei nem an tia, kan riak a ti i a riak ngei kha ka zawt a maw? Tichuan naupang nen puitling thawm nen khan an ri chu a chu awm mai a khai. Heti laia kan riak a chu kan chhak khi khua lo ni reng dawn a nih chu a, tlangmawi khua khan ti tawh ngei ngei ang kan tia, mahse kan riak laklawh tawh kha a. A nih leh tlang mawi pawh kha an awm tawh bawk si lo, an ri chuah chuah bawk sia kan tia. Zingah khan kan han en hria chu lah chu an thlan mual kha lo ni lek a ti. Khatiang khan aw, thil ri hi eng emaw tak hi chu thlanah leh sar thihna hmun velah hian sawi tur ting chuak awm em thin em ni aw chu ka ti thin. A nih chu a, thil chu thil mak deuh a ni mai a. Aw. An ri chuah chuah mai. Tin, Sawmi han sawi leh ta ila, kan pu in ka ram chinah hian hei Khasi ho te pawh hi an rawn huang tau vak loh nan Sawmi I mual lian thlangah sawn maw? Ram zawl nuam deuh mai a awm a, sawtah sawn khaw pakhat ka siam leh anga tu tu te nge a duh tur te min rawn zui teh u, a awm duhin awm chuan khua i siam i sat leh anga tia an va kal a, tah khan khua a va siam leh ta. Tin, a hming atan khan i eng emaw hming kan phuah dawn chu le tih khan an inngaihtuah. Kan koh danah chuan khaw hmun hlui kan ti mai thin a. Hman laia kha ka sawi tawh kha maw? Mi lo awmna thin kha a nia. Kha kha Biate Mukza min bialtu khan a ngawi teh u. Sial, ram sial hian kal lam haw lama an kan thin, an tum, an kawngpui ber a ni bawk a, sial kan khua i ti teh ang a tia. Tichuan a hmingah sial kan an ti ta. Aw, sawmi laiah pawh sawn mak deuh mai chu i khua, a khua atanga hla vak lo an thlan chung laiah khan A hming sawi mai la Pu Sel Zathanga nia maw? I lo a nei a, in ang zia zang khan a thawmhnaw engkim kha dah a. Tah khan zana a riak thin a, Ngawi teh u thlan mual hi a mak ka tihna chu zan ka han mu reh chiah hi. Thlanah khuan zan tin thawm awm loh lai a awm reng reng lo. Ngaiah ka nei a engah mah ka ngai lo a chu naupang tap thawm tih te. Puitling te khatiang khan thawm an nei deuh reng chu maw le tia a mak ma thlan mual ni si kha maw? Mithi a thi tawh phum ni si kha khatiang khan thawm an nei deuh reng thin a nia ti. Khiti lai kan ram khi a ram hlauhawm ve pakhat khat dum a ni. Na vang vangin englo ram thim ram hlauhawm tih kha ni bawk a maw? Tunah hi chuan kan dai dar deuh tawh a, e a nawm deuh tawh khi a. Tun hma te kha chuanin thil mak tak tak au thawm leh eng eng maw hi hriat tur a tam thin a. Kha khang vel te kha a chanchin i rin thu mai ni lo maw? Aw, ka tawn hriat ti mai la, ka sawi min an sawi ka hriat te kha ni thin a. Tin, kan pu hi ram vak mi a ni bawk a, pasal tha a nia. Tin, a khaw chhunga mi ram vak tur te reng reng hi A kal vang vang an chhuah hma khan thu a chah a, hei ramin vak dawn a i tumah thimhlim atangin thimhlima inmu mai mai tur an reng reng lo zan naupang but reh kan tih chu dar kua vel te hi nih thin hi. Hetiang thleng hi main thi eng anga inthu tur a ni. Chuti lo chuan i sapui vah hun a nia heng hun lai hi. Sapui huai a tha lo te intawng palang te hlauhawm a tin sai pawh in riah buk te pawh a suam duh mai dawn a. Heng khan zanah mun nghal loh tur tin khawvar dawnah In tho vek tur a ni. Hei hi sapui vah lai a ni bawk a. A hnu zan rei leh chhunah te hi chuanin in duh chuan mu bur bur ro a pawi lo. Heti lai hun tak hi chu fimkhur ro a ti thin a. Tin, i ram in riah dawn reng rengin sai tuangpui sai tum kan ti hi maw? Saipawng. Hetah hian in riak tur a ni lo reng reng. Tui hnaihna deuh hlek Saiin an tlawh pawh lohna, sakeite pawhin ramsa awm lohna chu an tlawh chuang ngai lo a, chuvangin ei rawngbawlna tur hmun nuam a awm chuan thlang lam chu thing emaw in dawng a, tham te in dawng a, tah khan in mu mai tur a ni. Hmun nuamah reng reng mu suh a ti thin a maw? Hei kan ram hi ram dang ang a ni lo a, sahuai leh saihuai tamna Ram sial an kah hliam te pawhin min suam thut thei a, chu min fimkhur tur a ni ti thin a. A sawi chu aw a dik thin tin vawi khat chu sai kan kap a, kan rep a, kan repna laiah khan sai tum awmna hmun nuam a nih avang khan a riahna na na nai chu ho u, sawmi kham hnuai deuh. Hmun nuam ni si sain an tlawh pawh lohna laiah sawn i riak teh ang kan tia kan riak kha. I tlai lam deuh kan ei rawngbawl lai khan i zung tur khan ka zu kal a, kan thlang laiah khan thing lian zet mai a awm a, tah chuan a zung thlar kha a lehlam lehlamah khan a zung thlar lian deuh mai kha a awm a, chumi kar chu a riahna tur a tha far a ni nia. Hei hei chu zanah ka riak tih ang ka tia khan an riahna tur kha kan siam kan singsa zo kha a tlai chaw te kan ei a, chaw ei kham khan i mu tawh ang un tih kha kei pawh ka riahna tur lamah khan ka kal a. Chu i kan ka pa te ho unau ti mai la, an unau zinga naupang ber dawttu hi pasal tha a ni ve leh a. Tlai pawh ka hnem sakei ni se savawm ram sial maw? Kha kha kan mut hnu khan an mut hilh hnu khan ti mai ang. Buk kawngka bulah khan a thu a, thawm a ngaithla a. Tin, kei ka mu kha ka muhil theih lo, thil a tliak sek thin a. Engemaw ni dawn tak le ka tia, torch light khan ka en thin a, ka hmu bawk si lo. Ka torch light en vel kha a hmu aniang chu. Thinrim deuh khan a lo kal thla. Engah nge, enge hetah hian i tih? Thi duh em ni? Thil a rah tliah sek sek kha tunah ka chang reng a. I muhil la i en, i torch light in i en i en ni lo sia chuan a khai chhuak daih lo che. I ua em em e, i pawn thawh zial va rawh ti rawh. Mipui mutna mutna ni si lo a fianrial a Mut ho hi sakeiin an khawih duh ber a ni. Sakeiin an seh ho hi a fala mu hi an ni duh ber a tia maw? Tichuan ka chhoh ta, ka mut lai khan ka muhil theih loh. I hla vak lo ah hian a rap tliak leh sawk thin a. Sakeiin hnah thel an rap ri ngai lo a, thing ro heng ho hi an rap tliak sek sek thin a ni. Kha kha a ni pawhin a hriat avang khan A mu duh lo a, a lo chang kha lo nia. Chuan ka zui chhoh ta tun hnu reng reng chu ti tawh suh. I huai vang pawh ni lo, i at vang a nih kha tia maw? Hei hau na deuh hle mai a tiraw. Aw, kan pa te ni bawk a, kan pa te te. Min vaw duh deuh thawh maw le. Chuan kan mu ta a ni kha chu hei pasal tha deuh nana hi chu ramhnuaiah hian hngar mut kan tih ang chi hi Mizo in maw? I thang harh mai thei khatiang a mu thin kha an nia. Ni kha chu a zingah hma takin a tho a, zanah khan rei fe a meng bawk a. A bua te ho kha a min veng a ni mai a. Pasal tha thin a. Hei hi Rama Chhangte channel a ni a. Tawnhriat chungchanga min be pawp duh tan pariat pasarih pathum bial pariat bial bial pakua pasarih parukah hian biak pawh theih ka ni e.